Hello, kan lo dam tlang em? Keini chhung pawh kan dam tlang e. Tunah hianin zing dar sawm a ni a, vawiin chu hei grocery shop neih ka ngai a, ka nu leh pa ten min kalpui mek a. Chuanin shopping kan neih dan leh eng thil nge an neih tih te kha rawn tih lan ka theih ang ang ka tum dawn nia. Tunah hianin super market pawnah kan awm mek a, hei a lian tha khawp mai a, a lang kim thei lo a, helai a sir ami saw makeup dawr kha a ni maw tah sawnin makeup chi hrang hrang kha an nei a, chuanin helai a sir lehlam pang ami hi cigarette dawr thingkung te hi an mawi a hnah hi a mawi tawp maw hnah tlak kawlh hun lai a nia hei. Chuan saw lai chhung ami saw cafe bar a ni a hei a pawnah hian dawhkan leh chair te pawh kha a awm bawk a coffee khatah hian a in thei a ni maw chuan kan han lut ang a ah ka tih lan theih chin chin kha rawn tih lan ka tum dawn nia. Hei hi ka shopping cart a ni a hemi hmang hianin hemi scanner pistol kan tih hi ah ka la chhuak dawn a ni aw rawn chhuak nawlh mai hei hi hei hi ti hianin ka shopping cart nen hian a in link tlat tawh a ni tunah hianin chuanin ka thil lei tur apiang kha keimah hianin ka scan nghal zel dawn a. Chuan khatia ka scan apiang khanin point kha ka nei ve ta a ni. Point kha a inkhawl zel a, point hmang khanin thil lei theih discount te kha a awm thin ta a, khangah khan a tangkai em em a, thil tha tak tak tlawm tak takin kan lei thei thin a ni. Chuan a hmasa berah hianin thlai leh thei ho kha an lo awm a, heng ho hi ka lei dawn a ni. Tah hianin kut kawr a awm a, kut kawr hi thlai leh thei khawih dawnah chuanin bun tur a ni a, a chhan chu kan khawih tak te kha kan lei leh loh chuanin midang tan a tui tang tawh loin a thianghlim tawh lo a, bakah kawr fai kawr tha kan ha a khang bal tur ven nan khan a ni bawk a, chuanin tah hianin sawhthing te beans te mai te kan hmu a. Chuanin hetah hianin bawkbawn lian pui pui mai kha a lo awm bawk a pardi te serthlum te prego gem a. An cham hi dawng tha khawp mai a ka lei dawn a hei hi 178 euro man a ni a India rupees 155 leh pawisa 48 man a ni. Vawksa nen chhum hluah ang maw hei hi chuanin hei hi celery kan tih kha a ni a one ah 48 euros man a ni a India pawisa 29 leh pawisa 48 man a ni. Tah hianin dal leh beans hrang hrang te kan hmu a chuanin dal ka lei dawn a beans ho hi chu inah neih sa ka ngah mai chuanin hemi dal eng hi ka lei dawn a ni two euros man a ni a India pawisa chuanin cheng 74 leh pawisa 70 man a ni. Heng ho hi salami ho kha an ni a tiang ho hi ka duh khawp mai a ka lei bawk ang a chuanin helai area ah hianin ahh spec te prosciutto te ahh khatiang ang cheese hrang hrang kha a awm a helai area hi fridge a ni a a vawt vek a ni heng hi fridge a dah chi thil vawt dahna ho hmun bik kha a ni. Chuanin tah hianin lui lam sa a awm a ih a awm kim khawp mai hei salmon te octopus te sangha chi hrang hrang te hei hi aw kei ka ei tur chu sangha chu ka nei a gym a ei tur chi sangha hi kan lei ve leh thung ang a. Chuanin hetah hianin kaikuang te a awm a, hei tuikep kan tih chi hrang hrang kha a awm bawk a ni tah hianin. Khilai inziak kan hmuh khi Pesce Fresco sangha fresh tihna a ni. Tah hianin sa arsa hrang hrang a awm leh bawk a, heng arsa te hi a then chu a vun nen te hei hi sazupui thin a ni a. Hei tah hianin vawk a ni lo, bawng thin leh a kaw chhung te kha an ni a, an thianghlim ser ser khawp mai. Ka sawngbawl thiam ve vak lo a, hetah hianin arsa a chi hrang hrang a bawp chauh te a vun nen te chuanin a awm ti tha lai te khatiang khanin chi hrang hrangin an dah a ni. Hetah hianin marinade sa a awm bawk a heng ho hi ah barbecue atana ah an siam tangkai barbecue atana in ready sa ho kha an ni. Chuanin hei hi ah vawksa marinate sa a ni a hei hi ka lei dawn a Gemma in a duh tawp a hei hi maw kan lei sak a ni 272 euro man a ni a India pawisa chuanin cheng 234 leh pawisa 59 man a nih chu hei hi kan lei sak a ni ka fanu tanin. Tah hianin artui chi hrang hrang kha a awm leh a ih tuna ka lei turah hianin sawm a awm a ni hei hi one nineteen ah euros man a ni a India pawisa chuanin chengza leh pathum leh ah pawisa sawmkua panga man a nih chu one nineteen ka tih khanin hundred nineteen na loin one euros and nineteen cents tihna a ni aw chuanin a dang en zel ang. Hei hi ahh naupang cheese a ni a hei hi Gemma tanin kan lei sak a ni. Eh awi bawnghnute lei ka ngai a zo tep tawh a maw ka theihnghilh deuh lutuk hetah hianin bawnghnute chi hrang hrang a awm a chuanin tunah chuanin Gemma eitur bik hi lei ka ngai a. Ih hei hi inte rawh a inti a hei hi naupangin a a chhun so loh pawh an ei theih nghal an treat sa vek tawh tihna a ni hei hi bawm khat hi one 29 euro man a ni a India pawisa chuanin chengza 12 leh pawisa 68 man a ni pali vel ka la ang a. Hetah hianin noodles a awm a, keimah hrim hrim hi chuanin ka ei vah ngai vak lo a mahse mukbang tih ho hi ka en thin a, min ti ei chak ve thin a, ka en thin chu tunge kha Jasmine chinzah tih te chuanin ahh flavours of baby kitchen tih mi kha khang ten te kha ka en thin a, chuanin Evelyn par tih hi ka en thin bawk a ni, noodles hi min ti ei chak thin a hei hi kan la ni aw a tui hmel ber mai mukbang en a ei chak thut a. Invenna tan pakhat hi 129 euros man a ni a, India pawisa chuan chengza 60 leh pawisa 18 man a ni. Ah hianin olive a awm a, Gemma hianin olive a duh lutuk a, kei hi chuanin ka duh em em lo a, hei chi hrang hrang a awm a, a bur teh deuh kan zawng a ni. Chuanin hetah hianin a bur teh deuh ka hmu a, hei hi bur khat hi 133 euros man a ni a, India pawisa chuanin chengza 16 leh pawisa 18 man a nih chu aw. Hetah hianin olive oil kha chi hrang hrang a awm leh a ni, olive oil hi ka lei leh bawk dawn a, heng hi naupang ei tur atan pawh a him a ni maw. Tunah chuanin biscuit lam ve thung aw, Gemma duh tur hi kan zawng deuh a. Hei hi Oreo a ni a, 72 cents euro man a ni a, India pawisa chuan cheng 62 leh pawisa 89 man a nih chu. Hei hi Gemma ei tur atan ka lei ang a. Chuanin ka ei tur ve thung hi eng nge niang aw, chhang ho hi ih lei sa kan ngah a, hei hi breakfast tur atan a ni a, ka ei duh zawng hi tur hi kan en leh ang a, kan a zo tep tawh a maw. Hei hi kan la a nge. Juice hi kan en leh ang a kei chuan ka la nei a hei hi Gemma ei tur atanin hei hi naupang tan a ni a hei vawi khata inzawh tham lek lekin a straw nen a awm a. Park kan han kal vel ten kan pai thin a hei hi an infiam a an tui inhal a khangah khanin a tangkai thin a kan chhuah apiang hianin ka pai thin a ni. Hei hi Gemma ei tur atan ni se chuanin tah hianin shampoo te chi hrang hrang conditioner te a awm a hei hi chu ka mamawh lem lo a hetah hianin a mamawh tanin kekawr te te mawza te kawr hnuai te tah hianin a awm bawk a ni hei thla a sik chang tawh a mawza lum pawh hi tangkai leh dawn khawp mai hei discount an nei tha si hetah hianin hmeichhe lampang thil hren chi kha chi hrang hrang kha a awm ve leh bawk a hei pawh hi ka mamawh hran lem lo a ih ka rawn ti lang mai mai aw. An thil neih chikim zia rawn tih lan nan khanin. Hetah hianin bedroom slipper a awm a, hei hi a lum tha khawp mai a, thla a sik a, a tangkai ve leh tan tawh dawn a, eng nge en zel ang aw, eng thil thil nge a awm a, awm chikim khawp a. Hetah hianin makeup section a niang chu aw hetah hianin cream te a awm a face scrub te oil leh body lotion te hetah hianin hmeichhe thil mascara te foundation te chuanin tah hian para pharmacy ah pharmacy kha a awm bawk a ni. Hei hi skin lampang pharmacy kha a ni ta a lipstick te hetah hianin ahh brand hrang hrang kha an nei ve leh bawk a ni l'oreal hei hi chu l'oreal section a nih hi eh heng te hi blusher a niang chu maw a tha a mawi khawp mai mawi hmel khawp mai lip gloss te a awm a. Chuanin hetah ve leh thung hianin toilet roll kan hmu a hei hi ka mamawh a kan mamawh a lei a ngai a kan lei ange aw toilet roll hi hei chi hrang hrang a awm a maw a man tlawm ber atanga a to ber chi then thlengin helai hmun hi thleng silna sahbawn hrang hrang khawl a silna te kut a ah thleng silna sahbawn khatiang ang hrang hrang kha a awm ve leh bawk a ni thleng silna khawl a hman chi maw. Heng chu toilet roll a ni a chuanin helai ami kan hmuh hi thawmhnaw sukna kha a ni ve leh thung ta a a soap ang zawng te a tui ang zawng te a liquid te a powder ang zawng te pawhin a niang chu. Khang ho kha a ni a, wine hi kan nei tawh lo va, wine hi lei ka ngai bawk a, hei hi an wine ahh dahna hmun kha a ni a, hei heta saw ka nu pawh kal beuh beuh mai ah hianin wine hi chi hrang hrang an nei a ni maw kan en thuak thuak ang a chuanin ka lei tur ber hi chu ka hre lo a kan enkual chhin phawt ang e aw. Hei hi inchhung tihfaina kha a ni a chuanin hei hi hmun phiah a ni heng hi a tha ka ti khawp mai a kei chu a sil fai thei a ni maw a balh hlek khanin a sil fai thei a a tenawm lo a ih Hetah hianin chhuat nawhna bucket sen khu chhuat nawhna a ni a ka ta ang chiah maw heng hem hemi lai hmunah hianin lei tur ka nei a maw kut kawr ka mamawh a hei hi kan la ang a hei hi ka kut kawr mamawh a ni a toilet sil nan hianin ih kut kawr hi ka hmang thin a nitin hian toilet hi ka sil thin a kut kawr hi han bun ila rawngbawl leh dawn pawhin a tenawm lo a. Aw okay ke mangia mangia okay Aw ka nu in arsa duh a kan lei ange aw helai arsa ho hi tukin a an siam thar vek a ni a tuna an dahna hmun te hi a la lum a arsa pakhat hi kan la ang a hei hi Two 99 euros man a ni a, India pawisa chuanin cheng 260 leh pawisa 98 man a ni. Chuanin bread leh focaccia thil dang ei pawlh tur te kha ka lei leh bawk ang a. Tah hianin paper bag kan nei thlap a, tihianin ka thil lei dang te nen khanin innek bal loin an awm thei dawn a ni. Chuanin thil dang dessert leh focaccia bread tih vel kha ka lei leh bawk ang a, chuanin hawng a hun tawh a, kan in check out tawh ange aw. Hetah hianin mahniin ka inbuaipui vek dawn a, tah hianin ahh ka pistol kha ih ka scan a, rosegu keimahin ka in check out vek dawn a ni aw. Hetah hianin a card swipe na tur kha a awm bawk a. Total euro 77.31 man ka lei a nih chu. Kan swipe ange aw. Hei hi ka point ka thil lei atanga ka point hmuh ho te an ni a point pathum min pe a nih chu ka lei hnem khawp mai. Awle tikhanin kan shop zo tawh bawk a, kan hawng anga chuanin khatiang point atang khanin hmanah sam pawhna ka lo lei tawh a, chuanin vawiina ka point hmuh leh ni danga ka point lo hmuh tawh sa ka khawl atang khanin eng nge ka lei tum tih kha ka rawn hmuh ang cheu aw in kan thlen hunah kan han hawng phawt ange. In kan thleng tawh a, chaw kan ei zo tawh a, ka nu leh pa te pawh an hawng leh tawh a, chuanin vawiin nia ka thil lei atanga ka point hmuh leh ni dang ka lo bazar tawhna atanga ka point khawl te kha ka rawn hmuh ve zuai zuai dawn cheu a, hei vawiin nia hianin heng ho zawng zawng kha ka lei a, ka lei hnem khawp mai a, ka vawikhat bazar hi tam thei khawp mai a, chuan a vai hianin 77.31 ih man kha euro man kha ka lei a ni vawiin khanin chuanin point Kan tih kha 40 euros man chin thil i lei khanin point kha i dawng zel ta a, chuanin khami 40 euros aia hniam chin kha dawn kha i bazar kha chuanin point kha i nei tham lo a, chuanin hei hi vawiin chu point pathum ngawt ka dawng a ni, hei te te hi point pakhat zel kha a ni ta a, chu chu pathum lai kha ka dawng ta a, chuan hetah hianin a scan na te kha a awm ta a ni maw? Chuanin thil tuak ka nei ni ka point ah hianin ka phur em em na chhan chu thil tuak ka nei a, ka thil tuak chu heng te hi an ni. Heng ho hi point hmang khanin tlawm te te khanin i lei thei a, chuanin ih heng ho hi container an ni ta a. Container an ni ta a, chuanin ka thil tuak ber chu a first na mi hi a ni ta a ni. Chuanin hei hi ni dang ka lo bazar tawhna atanga ka point hmuh hrang hrang ho te an ni a, pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, point nga ka hmu tawh tihna a nih chu maw? Point nga kha ka lo khawl sa tawh a, chuanin ka thil duh ber hemi hmuh nan hianin point sarih hi ka thleng a ngai ta a, chuan point khat chiah hi ih ka la hma bak a, mah erawh chu vawiinah khanin point thum lai mai kha ka hmu a, chuanin a dang point ka la neih te hi chu ni dang a mi tan khanin ka la dah tha thei a ni maw? Ih chuanin ka thil tuak chu eng nge en ang aw? Hei hi a ni ta a, hei hi pathum a awm ta a, container hi pathum a awm a, chuanin hei hi dal te beans tih vel te han dah nan khanin ka mamawh em em a, chuanin a te ber hi small hi 1.25 litre a ni a, chuanin a medium hi a medium hi litre li. Dawng a ni a, chuanin a lian ber hi 8.5 litres a nih chu. Heng ho hi ih hemi pathum hi 2 euros chauh pek belhin ih ka lei thei a nih chu. Hrethiam em? Chuanin a vai man zat kha chu ka chiang tawh lo a, entir nanin 10 euros ang a nih chu. Chuanin pawisa tam tak kha ka save a nih chu maw? Chuanin hei hi ka phur tawh lutuk a, hei hi ka lei tur a nia. Chuanin hei hi container dang leh a ni a, small, medium tih te khatiang hrang hrang kha a ni ta a, hetah hianin hei ahh ih pompeta, pompeta an ti a Italian chuan English chuan eng nge kha eng English pawh khan English in ka hre tawh lo eng nge kha pompeta hemi thil eh thil rawt kawina thil tih sawmna kha a nih chu maw kha kha ih khami kha a ni ta a, heng te pawh hi ahh point hmang khanin pawisa tlem te khan a lei thei a ni. Chuanin hmanni ah pawh ka point khawl khanin ka sam pawhna steamer maw steam ni nghal sam pawhna kha kha ka man tlawm te in a man zah ve aia tlem khanin ka lei tawh bawk a ni. Khang ho kha vawiin ka thil shop atanga ka point hmuh leh ka point lo khawl tawh sa te kha a ni a, ka phur em em a kha kha ka rawn share ve chak cheu a. Chuanin khatianga kan shop khanin tangkaina tam tak a nei a, shopping cart a kha kan nei ta a, chuanin khami hmang khanin Ih, mahni a ah khatah a dawr nghak tu te in check tir lo khanin mahni khanin ka thil lei zawng zawng kha ti khanin ka scan a ka in check out nghal vek ta a ni. Ih, tia dawhkana va phawrh buai a khatianga an mahni nan en dik leh ngai lo khanin keimah khanin ka ti vek tawh a. Chuanin mahse a chang chuanin ih khatiang kha inspection te an nei ve leh thin a ni. Ni dangah kan shop te hianin check thut thut te kha an nei ve leh thin a, a chhan chu mi thenkhat hei lo cheat tawk te kha an awm ve thin a, mahse hetiang thil hi chu a thleng vak lo ta a, zeuh zeuh ang kha a ni ta a, chuvang chuanin khami inven nan khanin inspection hi an nei thut thut thin a, mahse a tlangpui chuanin tikhanin mahni in ka in check up vek thei thin a ni. Awle kan channel te min lo en sak ve vangin lawmthu kan hrilh cheu a, kan channel te kan videos te. Tih ila a dik zawk ka ring. Min lo en sak thin avangin lawmthu kan hrilh cheu a, chuan min lo subscribe sak avangin lawmthu kha ka rawn hrilh bawk cheu a, lo dam vek ula, next video ah kan inhmu leh vek dawn nia aw. Bye bye.